Dar 12 leh minute 11 a nia tunah hian Tlabung Bazar Bungkawn hei Uaime run thlang Licheng panna kawngpuiah khan hei kan awm a helai hi eh a dil thui tawh khawp mai a mahni a kam a rawn len leh hma ai khan a rawn tawlh sang viau tawh a tlai dar thum leh chanve velah khan tuna kan hmuh helai. Hemi bitumen barrel a ni ta, hemi hi a center vel angah hian tui a la awm a ni hulai huan. Chulai phei chu tui tui Tunah hi chuan kang vek tawh a. Aw a sanna hi feet feet nga feet ruk vel a ni tawh a ni, hei kawngpui rawn hnaih hnaih ang lohna hi ih dar thum leh a chanve vel atanga chhut chuan hei hian thlung bet nge le? Thlung bet a ni hei hruai hi. Umm lang ve nul nul mai. Chuan hall pawh sa tui a lut tep tawh. Chuan tunah hian current a thim vek a, nachin khan rawn on tur kha sawmi hnung lam hemi satalna in hnung lamah sawn eh track chhuai chhuai kan va hmu chiah chiah a. A lian hlek hlek a kal a hi chuan zing lamah hi chuan tihian a va thleng phei mai hmel tawh rih awm hle tihian dinhmun a ni saw umm lang fiah deuhin ka hria tihian raw hei fiah kalh kalh khawp umm tihian saw indoor lai pawh. Tui pawh hi nu bal tak chu ni lo e. July ni 12 Pathian ni zing dar riat leh minute 35 a ni a, Pathian ni te a ni a tui lian helai hi kan han update zuk dawn a hei hi Licheng kan tih pan thlakna huathlangah khuan indoor te khelmual te satalhna in te a awm a hei hi Waimerun bul thlang mai kha a ni a ehh nizanah khanin dar ehh heta tanga en hi chuanin chuti lutukin a lian a chak lo ve hei hi hei hi an rin hei tute emaw chhinchhiahna chu a ni ang an rin kalh mai a mahse engtik ami nge dar zat a inziak lem lo a ehh. Tukin zing lamah hian dar riat hnu lamah hian a rawn tawlh hniam hlekin kei chuan ka hria a, amaherawh chu hma lam zawng zawng kha ah a rawn pun a ni tawp mai na eh chutiang chu a ni a, he lamah chuan ruah te chu a sur han tih tur a ni lo, he lamah te chuan a sur lem lo va, amaherawh chu. Ih tlem hi chu han tlak zauh tum hi chu nei a, chutiang dinhmun atang chuan sawi leh sawi hnu a hnar lam hun hrang hrang kan piah kan bia a, heng lui kau kan tih te a phairuang te chawng te lam te tui chawng te rolui te pawh a tikhan inluan fin a nia helaiah direct a rawn lut vek lo mahse tikhan tui chawng luiah te rawn inchhung khawmin chutiang chuan a rawn. Chawm neuh neuh tu kha awm ve nual a ni. Chungte ni vang chuan khang ho rawn lian tura kha helai pawh kan inrin ber a ni a. Kan record chiah hi kan hre lo a ni zanah khan chhungkaw eng emaw zat chu mi tam tak inkhel en te leh tui taka kan mut lai te khan an insuan chhuak a an lo buai hle a ni tih kha kan hre thei a ni. Hei ti hian indoor pawh saw chhuat chin saw thleng vel chiah chiah a ang khawp mai lan danah sawn saw pawh saw carpet te phah vek a ni a chung te pawh chu an hlip fel daih tawhin ka hria hma daih khan tihianin tuna kan update atang hian saw laia satalna in ehh hemi granite phek atang sawn chhinchhiah theih in a rinawm a ni hei pawh hi tawn be a ni a hei bitumen a len kual lang deuh nul nul mai a phuar be a ni hlauh va. Tih chu ni lo sela a len thla thei dawn tlat mai. Tihian Uaimerun lam dinhmun pawh ah ground floor ber chu hei kawngka chin chin pawh sang viau e tukin zing lam nimin lam te nen chuan inthlau tak a ni. Tihian a kam tui seh chin chiah chiah ka ding a tikhian khilai khi bungkawn chu ni mai a helai hi bungkawn a liam kan tih thin laia kha a ni ta hemi liam hi chuanin eh mipui kan buai hle tawh a ni helai bung hi Pu Vanhela kan Chief Secretary kal ta ina phun Sangkhazakua 74 phun kha. Missionary kai lamah Dariat leh Li khatah kan insuan phei a, hei an nite pawh hi nihna takah chuan nizan lama buai vek an ni. Ih chutiang chuan heng lai hi kan dinhmun a ni a, tlabungah khan a sur han tih tur a ni tawh lo ruah hi amaherawhchu chu a hnar lam sur kha kan tuar ta em em mai a ni. Hei vawiin hi Pathianni mahni sela tam tak hei helai hi missionary kai sira awm lai hi tun hma hlun tak kan lo awm thinna hmun a ni a, hei te pawh hi lui kam hnaih angin lang ta vek mai a ni. Eh helai hi Nuzuali te pawh hi a nin takah chuan hei hi fit thum vel a pha lo kan tih kha a ni ta a, tunah chuan hei fit khat leh chanve velin a ko a awm ta a ni. Fit thum vel tang khan a zah ve vel tihna a nih chu. Umm boat theih chin chinah kan lo a saw an ni saw len dawl zar te an ni an hrat khawp mai ti hian tui kho an in len thlak tir a tikhan lianpui hian an dawl a an zar thin a ni tawngtaina in lam pawh a chhawng chung chu ahh feet hnih feet thum velin a la pha lo deuh a nih saw tawngtaina in chhawng chung lam va en rem lo deuh hlek tawh a. Hei pua hi a chhuat chung an riahna chim lo an dah kha chim deuh lek lek tawh a ni la thleng lo deuh a ni. A tluang tluang hi rin loh lamah heng te pawh ni ni zan lama chhuak vek kha an ni a hei a nihna takah chuan. Heng lai te pawh he lampang chhak sir kawr atanga rawn lut kha a ni a tihianin tui hian a hniam lai hi rawn hrut zel mai a ni hei heng te pawh hian han chhuak tawh a chhuat te chu la thleng hauh lo va amaherawhchu chhuat thlen hma hian bungrua chu inthiar ngai hi a ni si a eh a chim tawh hi chuan tui hi chu a buaithlak tawh thin si a ni i chhinchhiah dawn mi tluang te aw mau ah khan tawn la ti khanin chhinchhiah chu chu englo ber tui seh chin chiah chiah khan maw seh chin chiah chiah khan tawn la helai chu hmun ko tawh a nih vangin maw khami pelh thlak a a tawlh thlak dan kha in chi hnih khat lek pawh ni se tui kuang a zau lutuk tawh a tui kamna kha zia tak a ni tawh tikhan suih tak hmiah rawh tikhan nangmah hriat reng nana kam hnuah pawh kan phelh tawh lo ang maw